lo duh tawk ila. Tichuan, kan thupuiah hian lo lut dawn ta ila, ka lo kal thuai dawn e, pum khatin awm rawh u, ti nia. Zohana ziak leh thupuan ziak a mi kha kan han committee khan kan duh ve ve bawk si a, a khaikhawm dan kan han ngaihtuah kha a nia. Apple top maw ka ti. Kan ti teh. A rawn ti teh. Hei helai hian i thiam zawk ang. More hi ni. Awle, ka lo kal thuai dawn e pum khatin awm rawh u ti nia. Hei sermon tha tak tak kan ngaithla a, Pastor Mawite an a rawn sawi a, Pastor Umuanpuia hi kan tih leh thin avang hian Pastor Muansangan a rawn sawi bawk a. Tichuan thalai hunah program tha tak kan nei a ni zanah Pastor Thlengan a rawn sawi. Pastor Thlenga thusawi lai te ang te kha laptop ah note te ka lo la a, tha ka ti hlawm khawp mai. Tichuan Mathaia bung 18 ah i kal dawr teh ang. Chumi lai chuan Petera a lo kal a, a hnenah, Lalpa, ka unauin ka chungah thil ti sual sel vawi engzat nge ka ngaihdam ang? Vawi sarih thlengin em ni ang? a ti a, Isuan a hnenah, Vawi sarih thlengin ka ti lo a che. Vawi sarih hmun 70 thlengin ka ti zawk a ni, a ti a. Hei hi hrilhfiah dan chi hnih tlanglawn deuh mai a awm a. A pakhatna chu he Pathian ngaihdamna atanga ngaihdam, Pathian ngaihdamna kan han chan hian kan mihringpuite kan ngaihdamna tura hi a tam lam bithliah awm lovin Pathianin chumi ti tur chuan min duh ni tih an awm a. Tin, chu mai bakah chuanin khawvela mithiam tak tak ten hetah Daniela ziak a mi hapta chungchang rawn sawina atan te leh Israel fate bawia an tan lai kum 490 chhung rawn sawina leh khami chhunga Pathianin grace period khawngaihna hun a pek nen khan tehkhin a lo ni bawk a. Tin, heng William-a teng te hian William Hendriksen teng te khawvela mithiam kan nei te zinga mi an ni a. Anni teng te pawh hianin hei hi Daniel-a nen an lo tehkhin zel a. Israel fate tana hun pek Pathianin hun a lo pek kum tam tak mai hun a lo pek sawina tan khan hman a ni an ti bawk a ni. Chutiang chuan kan unau te nena kan inngaihdam tawnna tur chungchangah hian Bible-in tha tak in min lo hrilh a. Tichuan Lal Isuan he thu hi a sawi chhunzawm a, Chu mi avang chuan vanram chu Lalber tu emaw a bawi hnena sum chanchin tifel tur nen chuan tehkhin a ni. Tin a han tifel tan chuan mi pakhat talent singkhat ba hnenah chuan a rawn hruai a, a ti. Hei hi kan han Google a, dik turah kan ngai a, currency chi hrang hrang mai te kan han en a. Chutah chuan hemi chungchang ziahna hi research tam tak a lo awm a. Chutah chuan talent ina a tluka kha kan han I a hlutna kha kan han en chho ta a, he talent singkhat a tih hi tunlai kum 2024 a US dollar hlutna nen a teh chuan 3.48 billion a ni an ti ni chu maw? A bat a chu tam hle mai tawh. Makta duai engzat maw? Makta duai thum leh point 48 zet mai a kha a lo ba a nih chu a pu hnenah. Chu chu tunlai a hlutna nen a ni. Tichuan, chu bawipa chuan a khawngaih ta em em a, engtin nge tih kha a thlah a, a bat chu a ngaidam ta a ti. A pu hnenah chuan khawngaih takin min ngaidam rawh tiin a va insawi a, tiang chuan a ṭhing ṭhiin chu a pu chuan a lo ngaidam a ni tih kha kan hria a ni. Helaiah hian kawr eng ha kan hmu tiraw khi, kawr eng ha khi a pu hnenah a ṭhing ṭhi a. Mahse ani hian a aia hnuai zawka kha a va dawr ve leh a ni tih kan hria a. Chutah chuan ama hnenah khan bat nei kha a lo awm ve leh ta. Chu mi chuanin a ngaihdam a han dil ve khan a ngaidam thei ta miah lo tih kan hria a ni. Nimahsela chu bawi chu a kal chhuak a, a bawi a bawipuite zinga pakhat a duli za ba a va hmu a, talent singkhat leh duli a nih chu maw chu? A duli za ba chu a va hmu a, tin a man tin a man a, i bat kha mi pe rawh tiin a hrawk a, a rek a ti. Helaiah ngaihdamna a chang zo chauh a, a pu in ngaihdamna a han pek zawh chiah khan enge lo thleng ta tih chuan a bawihpui an a sum puktu Batua kha a va ṭhing ve ta a ni chu maw? Ani chuan a lo pe thei mai si lo va, chumi a nih vang chuan a hrawkah a rek a ti chaih chaih mai a maw? Tiang chuan a thlalakah hi chuanin awm a pawt zawk mah mah a ni hi tawrh a enga pawh ni se. Tichuan a bawihpui chu bawkkhupa ka chungah za ngai rih la ka pe ang che tiin a ngen chiam a, nimahsela a duh lova a bat a tlak hma loh zawng tan inah a va khung ta ti. A che over ve khawp mai tawrh. Hetah talent sing chuang a bat a kha ngaihdam a ni phawt. Mahse helaiah khan pawisa tlem te batu kha ngaidam thei miah lo. Ngun takin lo ngaihtuah zel ang aw. Tichuan a bat a tlak hma loh chu tan inah a khung ta a. Chutichuan a bawihpuite chuan a thil tih chu an hmuhin an lungngai ta em em a, a thil tih zawng zawng chu an va hrilh ta a ti. Chu veleh a pu chuan ani chu a ko va, a hnenah, Bawi sual, mi dil chiam avang khan i bat zawng zawng kha ka ngaidam che a ni a. Ka khawngaih che ang khan nang pawhin i bawihpui chu i khawngaih ve tur a ni lo mi? a ti a. Tin a pu chu thin ur ta, a bat zawng zawng a tlak hma loh zawng ngaisatute hnenah a pe ta, a ti. Helai thu hi ropui ka ti khawp mai. Tin mitin engtin nge tih kha mi chang dawt chiah mi kha. Tin mitinin thinlung taka in unaute in ngaihdam loh chuan ka pa vana mi pawhin chutiang bawkin in chungah a ti ve ang a ti. Hei hi helaia in hma rawn ding sawi hi ni lova Lal Isua thusawi a ni. Hei kan ngaihtuah chian a ngai khawp mai. Mitinin thinlung taka in unaute in ngaihdam loh chuan ka pa vana mi pawhin a ngaidam dawn lo che u a tih na a ni. Zan hmasa ber atangin kan tanna tha khawp mai tiraw. Mi huat reng nei chungin tinge tih kha, mi huat nei reng chungin tinge tih kha kan la ngaithla chiang em? Vanram a kai theih lo tih kha maw? Hei chiah chiah hi lawm a ni lawm mi? Chu chu ni vawiinah hian ngun takin kan ngaihtuah ngai. Kha talent sing khat ba a pu hnena ngaihdam dil a puin a ngaih a ngaihdam tak. Mahse ama bawihpui hnena va kal a a bawihpui ngaidam thei miah lo kha kan ni em tih hi kan inngaihtuah ngai. North America Division a Seventh Day Adventist hmun hrang hranga kalkhawm te ngun takin kan ngaihtuah ngai. Kum hnih thum kal ta, kum sawm kal ta, kum sawmhnih kal ta i thlir let ang u. Chutah chuan eng nge thil thleng kan hre vek sawi tam ngai lovin. A nihna takah chuan Kohhran i helaia rawn kal khawm te engte hi Kohhran hmun khatah chuan kan awm. Mahse ngun takin ngaihtuah ang u, Pathian pawhin a hriat ka ring hei hi. Keiin a ka rawn hmuh ve dan helaia rawngbawlin hei kum khat vel chiah chiah dawn ka awm ta. Keimahni chhungrilah hian inpawhna tak tak leh inhmangaih tak takna, inngaihdam tak takna hi a awm em aw tih hi ka zawhna a ni. Chu chu kan ngaihtuah ngai em? Nizana Pastor Thlenga thusawi kha ka rilruah hian a cham reng mai zan ka mut dawnah. Kan han ti ti hova AYF tan te leh ka kohhran kan kal zel dan tur te hei Pu Ngura hovin thalai ho te nen kan kal khawmna dan chu a thei thei. Zing dar hnih leh chan ve dawn te heng an la ti ti tui khawpin ka hria. Tichuan ka mu kha dar thum bawr vel a ni dawn a, Pu Mavunga ina inkawm khawm ho kha dar engzat thleng nge in men? Aw, a enga pawh chu ni se kan in enge ni kan in ngaitlang hlawm a ni tawh. Chutah chiah chuan ro enge ni thil pawimawh tak kan ngaihtuah tura chu nizanah pawh ka ngaihtuah vang vang a. Ka dik lo va ni tih keimahniin dik lo nih kan inchuh hunah khan i tin lo ami kha? Dik lo nih kan inchuh hunah hian inpumkhatna te inngaihdam tawnna hi a lo thleng mai tur kha a ni a. Amaherawh chu North America Division kohhran hrang hrang hi ngun takin i ngaihtuah ila, ka dik ka dik kan inti vek. Ngun te ka ngaihtuah rawh u. Dik kan inti ṭham vek. Chu chu kan inrem thei lohna a ni mai. Chu chu thlarauin a min suihzawm thei lohna pawh hi a ni a, dik taka sawi chuan. Dik kan inti vek. Helaiah pakhatin pawhin a sawi, helai pakhatin pawhin a sawi. Chutiang a nih chuan maw, helaia talent sing khat ba a puina ngaihdam, a bawihpui duli ba ngaidam thei lo kha kan ni tih kan inhriat a ngai. Vawiinah hian ngun takin ngaihtuah ang u. Lal Isua Krista rawngbawltu ka ni a, mi tih lawm tum vaka vawiinah hian thu rawn sawi tum ka ni lo va. Lalpan sawi tura ka thinlunga dah piang sawi turin vawiinah hian ka rawn ding chhuak a ni. Chuvangin helai hmuna kan inkhawmpuite leh rawng kan bawlna kawngah chak zawka hma kan lak theihna tur hian haw u he zirlai atang hian khawngaih takin in enfiang u. He bawi a pu ina a ngaihdam hian a bawipui kha ngaidam ve tur ni lo mi? A bat a sual a kha maw? A sual a ngaihtuah ta ila hetah hian a sual zawng zawng a pu in a ngaihdam hnuah midang thil tihsual a ngaidam thei lo tihna a ni. Kalvari tlang Kraws ah Lal Isua Kristan min ngaidam vek tawh a ni tih kan hria a. Chu tak chu hei tunlaia ka uar em em mai. Johana ziaka mi bungkhat chang 60 70 Chho a mi kha khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna, khawngaihna hlir, khawngaihna hlir. He Pathian khawngaihna hi kan han zir chiang tak tak a, a thuah hian a inthuah zel a ni chu maw, grace upon grace. A lo inthuah ur mai a, chu chu thiam kan channa a lo ni ringawt. Chu lo chu thiam channa dang kan nei mi a lo vawiinah hian. He Lal Isua Krista Kraws Kalvari zuna uai tawh te hian kan mihringpuite ngaidam thei lovin kan awm ang maw? He bawi, a bawipui ngaidam thei lo dinhmunah hian kan awm lo maw tih hi ngun takin kan inngaihtuah ngai a ni. Efesi bungli chang 31 ah khan engtin nge tih kha? Khakna te, thinurna te, tauhna te, anna te, sawichhiatna zawng zawng chu bansanin awm rawh se. Sualna zawng zawng nen, tin, inkhawngaihtawmna lainatna neiin awm ula, Pathianin Krista a ngaidam cheu ang bawkin in ngaidam tawn rawh u ti. Kalvari tlang Kraws ah Lal Isua Kristan min ngaidam tawh tih kan hria a. Tu Lal Isua Kristan min ngaihdam tawh si chuan unau duh tak te u, kan mihringpuite ngaidam ve turin tirhkoh Paula chuan min ngen a nih chu Lalpa fakin awm rawh se. Hei tak hi ni vawiinah hian hei Kraws hi ah thla hmasa hmasa leh tawh zawk a mi a kan siam kha nia Maryland ah ka theihnghilh a min rawn ken sak leh vang vang a ka lawm khawp mai. He Cross hi ka kalna apiangah min inspire tu pakhat chu hei kan thuhril thiam Elizabeth Talbot hi ni a. Mahnia Mid America Union kan inkhawmpui pastor rual kan inkhawmna ah te khan a bag ah hian hetiang cross hi a hnuk dat dat reng mai a. Spicer College ah kan kal a, hei pastor pastor thlenga khemna atanga Pathian rawn hmu ve. Hei pastor enga te phei chu an thian pa ngawih ngawih pastor Mapuia maw Lal Hmangaihzuala khan a sawi fo thin a. Andrews University teng kan mithiam a lo kal a Iri Moscow-la a ni. Chu chuan Spicer College ah ding vang vang a, Spicer College ah chuan Pathian dan lian pui kan nei a ni. Tiraw? Chu chu a inkap eng sut zel mai a, a ropui khawp mai. Mahse en vang vang a, hei chiah hi Kohhran dang kan ti leh ring lo miin a min hmuh dan a ni ti. Kan Kristian puite pawhin min hmuh dan, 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 dan tih vek hi a ni ti. Hemi chunga awm tur chu Kraws a ni a ti. Chu chu ni, Seventh Day Adventist te thurin laimu pawh hi Kraws tho tho a ni. Vawinia kan chak lohna te inrem lohna awm thin zawng zawng pawh hi a chin felna chu Lal Isua Krista Kalvari tlang Kraws a min tawrhsakna tho tho hi a ni. Chu chu ni tirhkoh Paula'n he Kraws thu hi a buaipui a, chu Kraws ah chuan kan let leh phawt chuan he in pumkhatna hi i he lovin a lo thleng mai dawn ni chu mawle. Lalpa fakin awm rawh se. Unau duh tak te vawiinah hian Kraws ah let leh turin ka sawm che u ni. He Kraws bawkah hian inchinfelna a awm a. Chu chu ni vawiinah hian ngun takin ngaihtuah ang u. He laiah hian engtin maw tih? Tin, khawngaih, inkhawngaih tawnna lainatna neiin awm ula ti. Inkhawngaih tawnna lainatna neiin awm ula ti. Heng inkhawngaih tawnna te, inlainat tawnna te engte hi maw? Engvai nge tirhkoh pawl an nei tura min ti kan tih chuan, Pathian Kristan a ngaidam cheu ang bawkin in ngaidam tawn rawh u ti. Kha mi khan inngaihdam a rawn dil vang che pawh ni lo. Kha mi khan thil tha a rawn tihsak chiam vang che pawh ni lo. Kha mi tun hma i lo huat em em leh i thinlung lo vit ve ngaih ngaih khawpa thu lo sawi thin ah khan ngaihdam a rawn dil vang che pawh ni lovin Lal Isua Kristan a ngaihdam che vangin chu mi chu i ngaidam mai tur a ni a ti. Chu lai zawk a chu ropui lai chu ni. Lal Isua Krista min ngaihdamna hi kan phu loh maw? Unmerited favour, phu loh malsawmna, phu loh duhsakna a ni tih kan hriat a ngai. Nang leh kei hian kan phu miah lo. Chutiang chiah chuan i mihringpui, i rilru lo tina tawh pawh kha a phu vang ni lovin Lal Isua Kristan i sual a ngaihdam vang zawka ngaidam tur i nih chu. Hemi hi kan hmuh fiah phawt chuan Kohhran inkarah hian inlungrualna nasa zawkin a lo awm ang a, chak zawka rawngbawlna a awm ang a, chutah chuan kan nge ni kan hma thil lo awm tura chu. Keini Kohhran chu chutiang bik, anni Kohhran chu chutiang bik, keini chu chutiang bik tih awm lovin One Mission, helaiah rawngbawlna pakhatah Lal Isua Krista Kraws hian min hnuk hnai dawn alawm. Chumi chu kan bosal thin avang hian keimahni leh keimahni ah hian inelna tha lo te a awm thin. Tichuan, a bik takin Pastor te ah bul kan tan duh a. Pastor te he Kalvari tlang Kraws ah hian kan tuiral a ngai. Rawngbawltu full time a inpe te kan ni a, chuvangin pastor ten theihtawp kan chhuah phawt a ngai. Kohhran member ten an nel theih miah lo a, ni khu khu mai te. Kohhran member te vuivaina engah mah ngai lo a tih let sawk sawk mai te ang te hi pastor ten kan lo ti palh ang tih ka hlau. Hei life a pek chhuah a ni a, ka rawngbawlpui vawinia ka thusawi lo ngaithlatu zawng zawng te hnena ka chah duh chu Kan Kohhran member te hi kan hmangaih thei lo a nih chuan he rawngbawlna hi kan tawpsan ngam a ngai. Iowa Missouri a ka luh tan tir dawn khan tuna kan President thar rawn ni ta hi eng nge ni Pastor quality a pawimawh i tih ber ka ti a, chutah chuan i Kohhran te unconditionally in i hmangaih thei em tih hi ni ti. I Kohhran nangmah duh loh Kohhran member zingah nangmah ngaina lotu pawh an awm mai thei. I Kohhran member zingah nangmah ei lotu pawh an awm mai thei. Mahse chu mite chu Krista taksa an ni angin hmangaih taka thuam hlawm turin he rawngbawlna hi i kalpui ngaim em tih lai hi kan zawh ngai lai chu ni ta a ni. Pastor te hianin phurit kan nei thin a, tin burn out te pawh awm thin tiraw? Burn out ministry ah hian burn out te awm thin a, pastor te hian phurit kan nei ve thin tho tih erawh chu inhriat a ngai. Kohhran member te inkhawm lo thup emaw, kohhran member te an han chak loh te ang te hian ka dik ta lovem ni? Nizanah pastor eng a tawngtaina kha ka thinlung a hneh lutuk a, Lalpa tih theih ka nei lo tih kha maw? Kohhran member te inkhawm turin kan han sawm thin a, kohhran member te chak turin kan han sawm thin a, mahse chutah chuan a chhanna awm mang si lovin, Thil a han kal chhoh zel kha chuan e kan rawngbawlna hi Lalpan min hmang lo vem ni tih pawh awl ve tak a ni. Tin, Kohhran member karah nupa buai te an lo awm a, chhungkaw buai te, hna lama harsatna buai te, heng zawng zawng hi kan phurh sak vek che u ni tih hriat a ngai. Sum leh pai a inharsatna te, inhrisel lohna zawng zawng hi Kohhran member te harsatna hi maw Pastor ten kan phurh sak ve che u i tih inhriat a ngai. Keimah phei chuan a thawkna thin lutuk a, Kohhran member ah harsatna nei an han awm hian zanah mu theih loh phah chang te ka nei thin. Kohhran member te ah inkhawm loh zau an han awm chang teng te hian min ning ang tih ka hlau thin a, Kohhran member te hian Divine Service a zawh rual rual hian engetinge in inkhawm theih loh chhan tih kan zawt nghal a maw? Friday tlai apiang hian a inkhawm chhang ho chu ah heti hianin kan inhrilh tlangpui ta mahse i A chak lo te kha lo awm ve thin a nih vangin an za vai mai hian heng a inkhawm harsatna nei tur anga ka hriat deuh ho hi chu kha ka tiang an phone a maw? Tichuan text message te khan han thawn a, a vanneih thlak takin kan lo kim ve leh thap thin. Chu chu tih char char kha a ngai ta nei chu. Chutah chuan thil pahnih inkawp a awm ta. Heng kan Kohhran member te pastor te hian kan hmangaih tawk em tih hi ka inzawh ngai a. Tichuan a dawt leh kan han sawi duh a chu Pastor te hi competitors kan ni lo, in el kan ni lo. Hei tam tak chuan in in el amaw kan ti tlat pastor te hi. Ka kohhran chu chuti bik, khati bik tih maw? Vawiina Iowa lampang ka han englo te kha chu fiamthu ah min lo ngaihsak ula, ka kohhran member te kan han tihphurna atan ah min lo ngaihsak ula. Tichuan hei helaiah kan awm neuh neuh a. Pastor ka thawhpui te zawng zawng pawh hei helaiah hei retire tawh te pawh kan awm a, min lo entu zawng zawng te pawh competitors kan ni lo, in el kan ni lo, thawk ho tur kan ni tih hi kan hriat a ngai. Chu lai taka chu kan chian phawt chuan mahni ah thu duam lo deuh mai hriat ka nei a, chu chu vawiinah hian a zavaiin ka sawi chhuak dawn lo a. Pastor Kima chuan chutiang khatiang chuan kan member chutiang a awm tur chuan a ti tih kha ka dawng nawlh mai ni. A va mak awm ve aw. Chutiang chuan engtinge thil awm theih le ka ti a, ṭhing ṭhin ka ṭawngṭai nghal a. Mahse, khata ka chhanna awm a chu keimah rilruah chuan mi hang kohhran pawh ni se hei Karen kohhranah te ang te pawh thusawiin kan kal kual ṭhin a, sap kohhranah thusawina kan nei ṭhin. Tuna ka thinlung takah hi chuan. Pastor Vana enkawl Kohhran pawh ni rawh se, Pastor Thlenga enkawl Kohhran pawh ni rawh se, Pastor Enga enkawl Kohhran, Pastor Muansanga enkawl Kohhran pawh ni se, Pastor Lalropuia enkawl Kohhran, kan zavai state hrang hranga lo kal kan ni. Hetah hian kan inkhawm chhung chu family pakhat kan ni vek tih kan hriat a ngai. Kan han zin kual a, E, Iowa chu nuam asin, e, in rawn insawn ve mai dawn mi tia han inti, enge ni, a kha han inti khawmawi ve chu awm. Iowa hi a nuam zawk a nia han ti te. Tin, Maryland lamah kan Kohhran member te pawh an lo, an lo kal a, E, Maryland lamah i rawn insawn ve tawh zawk mai ro, in lo ti teng taka a awm ve tho kha kha thil pangai a ni. Indiana atang te pawhin an rawn zin a, E, hei Indiana lam, e, Iowa ramah rawn let leh tawh ro te kan ti a. Maw, Iowa min ui reh san ho kha, kan han ti vel thin a maw, hang ho te kha. Mahse, Kohhran pastor awp chhunga mi a sawma insuah insawm chhuah tawng tawng ang teng te kan tih miah tur a ni lo. Anmahni awmna Kohhranah khan hlim takin awm sela, kan zavain pumkhat kan ni tho tho. Kan sawma pakhat a lut khawm vek tho tho. Hei kan hriat a ngai. Hetia tawngkam tha in lo let ve tawh mai dawn a ni kan tih ah hian duh tawk mai tur. Chutiang ni lo a phone khawh len eng emaw khatiang a heng i lo kal dawn lo mi tih ang tung tung hi kan tih tawp a ngai, competitors kan ni lo. Indiana Kohhran a hlim taka an inkhawm chuan lawm mai tur. Washington Mizo Seventh Day Adventist Kohhran a hlim taka an inkhawm chuan lawm mai tur. Mizo SDA Kohhran a inkhawm chuan lawm mai tur. Kheuh kheuh a hetia ti ti ngai lo. Lal Isua Krista tlante vek kan nih vangin vawiinah hian hawh u, sawma pakhat hmun khat a luang vek kan ni a, vawiinah hian insuanna tham a awm tiraw? Kan han sawi mai mang a, Kohhran dang han ti mai la, kan tawngkam te min lo hrethiam sela, life a pek chhuah mah ni se. Kohhran dang keh te engte chu an han keh chiang khawp a, chhim leh hmah rah an keh phuk phuk mai a ni. Keini chu maw mihring kalkhawm maw chhungkaw pa inti pa ve tak, chhungkaw nu inti nu ve tak kalkhawm kha kan ni a mihring reng reng a hi. Chutah chuan nupa pawh kan inhau thin a nih ngai chuan Kohhranah pawh kan thu vuak thlak duh dan leh duh loh dan kha enge chi hrang hrang kha awm ve thei vek mihring kalkhawm kan ni. Kohhran pakhatah chuanin Church Board ka telpui a, an invaw hlum tawh mai dawn emaw ka tia. Chu Kohhran chu entawn tlak deuh mai an nia maw? Mahse chu Kohhran chu an ri churh cherh mai a, an inti sak sak mai a. Biakin an sak lai pawhin bang thlang lampang kha upa pakhat ho nain an va bel a, a tukah upa dang an va thawk ve leh a, hei chu dik lo niin ten va vaw thiat leh vek mai a. An Kohhran chu tha deuh mai an nia maw? Chuta tha ka ti em em mai chu keini rawngbâwl tir Kohhran enkawl tir kha kan ni ve sia. An church board ah khan ka tel a, an in ri deuh sak sak tawh mai sia. E chutiang a ni lo, awki te an san tawh mai a. Mahse tawpa tha ka ti em em mai chu an han committee zauh a kha ka ti na deuh hlek chem kha lai a kha. A mawi lutuk a maw conclusion a kha. Chutiang mai tur chu kan ni tiraw? Thahnem ngaihna avangin kan ngaihdan pawh in ang vek lo mai thei. Mahse Lal Isua Krista kraws chhuangtute chu maw? Khawi Kohhranah pawh hian lawi mai ila, kan thu hmun vek tih kan hriat a ngai. Kohhran dang in then darh ang leh hmun danga mi kan ni ve lo. Kan sawma pakhat hi hmun khata kal khawm tho tho a ni. Chuvang chuan Krista taksa kan nih vain helai Indiana-a hlim taka inkhawm hi kan lo lawm mai tur a ni state dang atangin. Mizo SDA Kohhrana hlim taka an inkhawm dan tur kha kan ngaihtuah pui mai tur a ni. Tin, rawngbawltute kan han chah duh chu hei naupang ber keimahni ho zingah ka ni a, a chang chuanin thil teng te hi ka dawngsawng thiam lo thin a, mahni a thu ka han hriat a pawh chu a min ngaihdan a dik dawn lo awm mang e aw ka ti ram ram mai a. Kohhran a an hruaitute phei chuan lo hria se engtin nge ka ti a, mahse va insawi fel chiam kha tul ka ti lem lo a. Pathianin thu dik a hre vek a ka tia, ti hian tha deuhin e a dawnsawn dana kha Pathianin min zirtir ka ti a. Chu chu kan hriatthiam a pawimawh khawp mai. Kohhran member tena an phun anna te emaw, thahnem a ngaih vang te emaw, Kohhran member tena thu an han sawi ve teng te hi maw? Pastor kan nih vanga duh duh a chhan let a nam nul mai mai tur kan ni lo. Kohhran member te ber a au chhuah theih tur khawpin he Kohhran hi kan enkawl a ngai tih hi kan hriat a tul hle mai. Mahni duhsak zawng leh mahni Kohhran member zinga thil ti thei deuh leh kan chunga tha te kan duhsak bik a an thu kan ngaihchan chung chu Kohhran hi kal fel thei lo. Kohhran member a hnuai hnung ber leh te ber leh a chak lo ber pawh Kan ngaihthlak thiam phawt chuan he kohhranah hian inpumkhatna a awm mai dawn a ni. Chu chu kan hriat thiam a ngai. Pastor kan nih anga an ni vanga Hitler a ang deuh a, veto power a thil nawl rup rup mai ang te kha kan tih ve thiang lo reng reng. Kohhran kan ni tlat a ni. Chuvang chu nia Pu Khuman min rawn biak apiangin, E khai, Iowa te chu kan kal dan a dang a, tlema a enge ni a serious em em a ni lo chuan min rawn biak dawn hian direct in min rawn be lo ula kan upa te rawn be phawt ula ka tihna chhan kha maw? An upa ten rawn biak tlang phawt a ngai a, in pastor kan be thei engem an tih phawt kha a ngai a, an fiamthu ni chu kan inbiakna an fiamthu hluai thin a. Khan sawi duh chu he rawngbawltu kan inpumkhatna ah hian pastor ten upa te leh kohhran member te kan thawhpui thiam zawh poh leh kohhran hi a chak mai dawn a ni tih kha kan thu ni leh ta se. Tichuan minute 30 chhunga khung kan han tum zet a, mahse ka thei lo deuh dawn ang riau mai engpawh ni se kan sawi deuh zung zung ang a. Helai thu hian a tam tawh lo e. He Lalbiak tawngtaina hi Iowa Kohhranah chuan inkhawm tawp apiangin kan sawi thin a, chu chu pawimawh ka ti khawp mai. Kan batte hi min ngaidam ang che, keini pawhin kan englo bate kan ngaihdam tak ang khan. Luka ziakah khan Lelin tharah kan sualte min ngaidam la keini pawhin kan kan chunga thil tisual apiang kan ngaidam thin. Engtinge Lalbiak kan tawngtai kan sawinaah hian kan chunga thil tisualtute kan ngaidam angin nang pawhin kan thil tisual min ngaidam ang che a ti. Vawinia hian unau duh takte u ngun takin ngaihtuah ang u. Kan chunga thil tisualtute hi kan ngaidam avangin he Lalbiak tawngtaina kan sawi ni lo mi? Kan chunga thil tisualtute kan ngaidam angin nang pawhin kan thil tisual ngaidam ang che. Hmanah kum hnih kal ta khan chutiang chuan min sawi, chutiang chuan a sawi. Kan hre rei thin tiraw? Chutianga min tawm khum lai chu ka la hria, kan hre rei vang vang tiraw? Mahse kan la hriat lo lai khan engtin a tirhkoh Paula khan a ti kha, Misual engmah hriat loa kan awm lai khan Lal Isua Krista chu a hun te ah Kalvari tlang kraws ah thin kan sual man bat min tlak sak ringawt mai ni chu maw? Vawiinah hian Pathian ngaihdamna chan chu kan duh theuh, mahse kan mihringpuite ngaihdam hi harsa kan ti em em mai hi. He laiah hi pianthar kan mamawh lai leh Calvary Cross a kan let leh tulna lai chu a ni. Kan nizana kan sawi nawn leh thin a, Pastor Thlengana a rawn sawi, ka thiam lo va ni tih rawngbawltute tan phei chuan hei hi pawimawh lutuk ka thiam lo va ni tih nuna hi maw? Member te hnenah hian kan thiamna ngawih ngawihah pawh ka thiam lo va ni tih duh hemi tih theihna hian a awm phawt chuan inremna a awm vek. Chutiang chiah chuan Kohhran member te inkarah pawh hei sawi buai ngai lovin helai America Seventh Day Adventist Kohhran history kan hria. Vawiinah hian unau duh tak te u, Lal Isua Krista min ngaidamah kan Pa van a mi, i hming zawm rawh se, i ram lo thleng rawh se tia kan han sawi thla, i ram lo thleng rawh se tih tengte sawi tur a tam lutuk. Amahse vawiinah chu kan sawi hman lo. Kan chunga thil tisualtute kan ngaidam angin nang pawhin kan thil tisual ngaidam ang che kan tih tengte hian ngaihdam nei si lo hian kan sawi thin lo maw, kan zak thin em? A zahthlak a ni aw hei hi. Ngaihdam theih loh i neih chhung chu he tawngtaina hi i sawi thei lo. Chu chu ngun takin ngaihtuah ngai. Kan chunga thil tisualtute ka ngaihdam dawn avangin tih ni seng chuan ka hrethiam. Mahse ka ngaihdam dawn avangin tih ni lo. Kan chunga thil tisualtute kan ngaihdam angin a ti. Nang pawhin kan thil tisual ngaidam ang che ti alawm. Chuvangin future tense, hmalam huna thil ti tur ni lovin, Lalpa min hawtu kha, tunhma ka rilru lo tina thintu kha ka ngaidam tawh a, ka sual pawh i ngaidam thei ni lo mi tih kan tawngtaina tur zawk a ni. Chumi chu a ni loh chuan maw ti hian kan inkhawmpui mang a, kan haw leng a, keimahni kohhranah kan ti let let anga engmah danglamna a awm leh dawn chuang lo. A tawp dam lo hnaih dawn ila, kei kei khawvelah ka awm tawh lovang. Helai kan chang thlan kha a ni, thupuan hi ka kal hman tawh dawn lova. An ni erawh hi chu khawvelah an la awm anga, kei zawng in hnenah ka lo ka lo haw dawn ta a ti. Ka pa thianghlim nangin min pek thei i hmingin hum rawh keimah ang hian keimahni ang hian pumkhat an ni theih nan a ti. A pawimawh khawp mai hei hi. Helai thu hi a context, historical context te kan en chuan Lal Isua Krista a thi hma a a thusawi kha a ni a. Chumi awmzia chu kan nu leh kan pa te an thi dawn a, kan pi te an thi tawh dawn a, an final message maw? An thi tawh dawn a, an tu leh fa te hnena an thusawi pawimawh lutuk kha a ni a. Hei phei hi chu a pa hnena tawngtaina a la ni zui. Chu a context kha kan man thiam em? A pa hnena tawngtaina a ni a. Tichuan a pa hnena tawngtaina a nih mai bakah a thi tawh dawn a, kal hlen kut a zawh va. A thi tawh dawn a, inhlan tawh dawn a, mihring sual tan a inhlan tawh dawn a. Chutah chuan a zirtirte hnenah awm reng thei tawh dawn lo tih hria. Chuta thu pawimawh em em mai a rawn sawi chu inpumkhatna hi ni ta ni chu maw? I pi leh pu, i pa, i nu, a thi tawh pawn awm mai thei, in pu te pawh han ngaihtuah ta ula. Khati laia anmahni ina helaia khum, helaia dam, eng nge ni, i khum a lo awm ta, dam lohna khum bulah an rawn thu ta, an rawn mu ta. Chutah an han mu chiah, e, tawh eng nge ni, che hlei thei lova an awm tawh hnuah khan in unau, in fate hi chutiang chuan lo awm ula, Chutiang khatiang in tia an thu chah hnuhnung kha a ni. Chuvangin hei a pawimawh em em mai a ni chu maw? A thi tawh dawn tih in hria, hei bak hi chu sawina hun tu an nei tawh dawn lo tih kha in hria. Chuta a thih dawna a thu chah hnuhnung, kan pi kan pu an thih dawna an last word tak tak mai an thu rochhia kha a ni chu maw? Kan fate chu hetiang hian lo awm ula, lo in hmangaih tawn ula, u leh nau lo in hmangaih tawn ula tia an thih dawn darkar tak tak emaw an thih dawn kar bawr vela an sawi ang khan hi a ni ta. Chutah tak mai chuan a pawimawhna kan zum an thiam em? Lal Isuan a thih dawn karah khan engtin nge tih? Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim pum khat an nih ang hian, an inzawm tlat ang hian an ni pawh pum khat an ni ve thei turin ka Pa nang leh kei pum khat kan nih ang hian an ni hi engtin nge tih? Pum khat an nih theih nan tiin Lal Isua khan a dil lawm lawm a nei chu maw? A zirtirte hnenah khan a zirtirten kha tawngtaina pawh kha an hre ngeiin ka ring a. Chutah chiah mai chuan a pawimawh em em lai chu he pum khatna hi Lal Isua Kristan a thih dawna a thu chah hnuhnung a thu rochhiah a ni tlat mai ni chu. Mahse, chuti chung chuan chuti chung chuan vawiinah hian inrem te harsa kan ti em em mai thin a. He pumkhat kan nih theihna kawng awm chhun chu Kalvari tlang cross hi a ni. Hetah hian chin fel thei a ni. Keiin hma lo ding thin a hi. In hma lo hei lo ding thin han ti chiam ila keimahni kohhrana thusawiah ka inngai deuh a, ding zing ve bawk sia, kar tin din kha ni deuh tawp mai a. Vawiina in hma lo ding a hi sualin a thunun tawh. Sualina a rah beh tawh ka ni. Chu tak mai chu Lal Isua Kristan he khawvel leh Pa, he khawvel leh van inrem thei tawh lo a inpumkhat leh theihna turin Kalvari tlang Kraws-ah a rawn a rawn tuar a, a rawn thi a, Lal Isua Kristan tlanna a rawn siam a. Van leh khawvel inrem thei tawh lo, van leh mihring, Pathian leh mihring inrem thei tawh lo kha Isua Krista khawngaihna zarah inremin kan lo awm ringawt mai. Pa Pathian leh leia mihring misual te he Kalvari tlang cross ah hian an inrem thei si chuan nang leh kei hi hemi ah tho hian kan inrem dawn lo mi? Chu chu ni vawi ni han unau duh tak te u. Hemi hi kan man chiang lo lutuk thin avang hian an lawm chapona kan lo khah leh thin. He Lal Isua Krista cross hi van leh lei inremna atana awm chhun a ni tlat mai ni chu. Chumi Kraws chhuangtu in ti ve tho chung si chuan unau duh tak deuh engtin nge maw kan inrem thei lo thin le tia hi ka zawhna a ni. Vawiinah hian pumkhat kan nih theihna kawng awm chhun chu he Kalvari tlang Kraws chauh hi a ni. Chu lo chu kawng dang a awm lo. Hemi ah hian kan let zin zawh poh leh he Kalvari tlang Kraws bula kan kun zawh poh a, he Kalvari tlang Kraws hi mahni hriawm pawi Sa lova kan put thei zawh poh leh inremna hi awm mai dawn a ni chu maw? Chu lai takah chu kan hrethiam lo thin lutuk a hi a pawi a ni tawh. Chu chu ni Korinthon khat bung bung 11 chang 26 ah khan engtin nge ziah kha? Tirhkoh Paulan he Krista thihna leh thawhlehna chungchang hi a sawi a. Chu Krista thihna leh thawhlehna chungchang, Lalpa zanriah sacrament chungchang kha rawn sawi chho a, chutah pawimawh ka ti em em mai chu. Helai hian a rawn sawi ta, chuvangin tu pawh. Tlak lo chunga Lalpa chhang hi ei a, a no hi in apiang chu Lalpa taksa leh thisen ah thiam lo chang a ti. Helai thu hi pawimawh ka ti khawp mai. He Kalvari tlang Kraws hi kan sawi fo thin a. Mahse, he Kalvari tlang Kraws a Lal Isua Krista min tlanna ringtu in ti reng chung si a, ngaihdam thei lo u leh nau chhungkua buai neuh neuh reng mai. U leh nau chhungkua insawisel reng mai. Kohhran hmun khat a awm insawisel reng mai maw? Han ngaihtuah chiang mah teh u. He Kalvari tlang Kraws a Lal Isua min thih sakna ka ring ti reng chung si khan khatiang kha a awm thei tlat ta. Engtinge Bible khan a sawi kha? A hmuh thei a unau pawh hmangaih thei lo chu engtinge tih kha? A hmuh theih i a unau pawh hmangaih theih loh chuan a hmuh theih loh Pathian chu engtinge hmangaih thei teh lu a hmuh theih loh Pathian chu engtinge hmangaih thei teh lu lang a ti. Vawiinah hian maw u leh nau kara buaina awm neuh neuh te, Kohhran kara buaina awm neuh neuh te, kan pastor nupui chu chutiang khatiang tih mai mai te, kan pastor te chutiang khatiang tih neuh neuh awm thin te, kan Kohhran member te chutiang khatiang tih neuh neuh awm thin te leh Kohhran member kara sawi hetiang neuh neuh awm thin hi maw a chhan chu hetah hian kan tuirel loh vang. Heta ka tuiral chinah chuan maw Chiang leh zual zawkin Philippines kan awm a kum a tu kum tawpna ah khan hei hi chiang leh zual zawkin e Philippian sia lehkhabu ka chhiarna ah khan chiang leh zual zawkin ka hmu a. Rawngbawlpui te chak lo an awm chang teng te hetah hian min lo vit na tah chiah chuan an mahni tana tawngtai sakna kha a awm thin. Hemi ah chiah hian damna a awm a. Hemi ah hian kan luan ran loh chuan maw nizana pastor thlenga thusawi ang khan min in tha an lo nei a, engtin nge an nei thei le? Chu mite chuan karte in thar an nei leh tawh. Ei an pa hlauh chu chutiang zat chauh chu ni ve se engtin nge maw an tih thei le tih mai mai. E kar thar an nei engtin nge maw rul an tum le? Helai an lo thleng ve chauh a chutiang khatiang tih vel mai mai hi kan buaipui. Mi inchhung khurah hian police officer emaw kan lo va inti ve thin. Mi inchhung khurah hian judge emaw kan lo va inti ve thin a, roreltu emaw kan ti kan kan inti thin. Mahni chhungkua pawh rel fel zo si lo hian mi chhungkaw awm dana hi rel fel kan tum ve thin a dik lo. Pastor teng te hi pastor tih tur ka sawi tawh tiraw. Pastor teng te hi mahni duh dan nana kawih leh tum tlat te kan awm thin. Pastor tengte kan rorel ang ang leh kan thu thu a awm tir kan tum thin. A dik lo. Thawk ho tur kan ni. Pastor in a thu thu in he Kohhran hi a enkawl lovang. Enge kan tih tur a chu? Kohhran upa leh rawngbawltute pawhin an thu thu in pastor thunun an tum tur ni lo. Thawh hona a ni tur a ni. Chulai taka chu kan hriatthiam a ngai. A tawp kan hnaih ang aw. Vawiina tawpna tana kan han sawi duh a chu. He khawvelah hian rei lo te atan chauh kan awm a, he thu hi ngaihtuah chiang ang u, ka sawi fo thin. He khawvelah hian kan piang, kan dam chhung kum hi chhum rei lo te lo lang a ral leng hi a ni. Hei hi mihring nun cycle of life chiah chiah chu a ni. Hei hi maw? Kan piang a, kan bawk vak a, hetiang hian kan han sawi, kan han graduate a, hna te kan han thawk a, maw? A then chu CEO hei kan awm nual mai kan zingah hian, company CEO maw? Kan awm nual mai. Kan nu bulah pawh hei Indiana te i kal a, Maryland te i kal a, company CEO bulah te i awm reng thei ni tih kha hria la chuvangin fimkhur viau rauh ka ti a. Enga pawh chu ni se hei hetah hian hei hei kan tar lang kulh mai tiraw CEO ka han tih khan Pu Sangmuana pawh CEO maw e Pu Mavunga pawh CEO a ni nghal sawi tura tam Pu Ramthanga pawh mah CEO a ni thei nghal mai em CEO hi kan tam tiraw. Enga pawh chu lo ni ta se, hei kan dam chhung kum a ni a, he kan dam chhung hun tawi te hetia ral leh mai turah hian insawisel tawnna leh inpumkhat lohna ah hemi thleng thei thil kan tih kan tih hi uiawm lutuk a ni. He kan dam chhung tawi te hi unau duh tak te u, nupa inkarah pawhin hmangaih taka, induat taka hun hmanna tur a ni a. Pa, hei Mizo pa hi kan lo zei lo thin khawp mai a, kan nupui ten e chutiang chuan tiang miang kan tih teng te a hu mai mai tih te kan ching. Kan a lutuk Mizo pa ho hi. Kan nupui ten chutiang khatiang in keimah pawh telin a ni chu maw. Kan nu ina ei chhuak veng miang a tih teng te hian a pawisa uiawm ka lo ti leh thin a, hei ka inman chhuak ve tan tunah hian. A enga pawh chu lo ni se, vawiinah hian nupa inrem lo awmna atan te he dam chhung hun hi a tawi lutuk. Kohhran inrem lo awmna atan te he dam chhung hun hi a tawi lutuk. Rawngbawlna hmun khat a awm pastor te tan pawh ni se, Inrem lo a rawngbawl leh a in el anga rawngbawl a awmna atan hi chuan he dam chhung hun tawi te hi a uiawm lutuk a ni chu maw? He dam chhung hun hi a tawi si a, kum 60 kan han kai chho a, kan han kai chho veng a, khawvel te la awm zel ni chuan pension kha kan lo kan lo ni ve mai dawn a. He kan pension, kan service, active service kan tih hi a tawi lutuk. Hemi hun chhung hian aw insawm turin la kohhran ah te hian maw ka tang mah mah a ni maw? Insawm tawn ila, Kohhran hi kan lo in nge ni, kan lo in pumkhat mai dawn a, chumi zawng zawng thlen theihna tur chu Kalvari tlang Kraws hi a ni. Hei ka slide hnung ber a ni tawh aw. Pathianin Krista ngaidam cheu ang bawkin in ngaidam tawn rawh u ti. He khawvel helai thlana hi kan tawpna a lo ni hauh lo mai a, vawinia senior citizen kan nei ho zawng zawng te pawh ngun takin lo ngaihtuah ula, he khawvel hi thlan hi kan tawpna a ni lova, he Kraws avang hian Lei leh van inrem thei tawh lo a kha inremin a lo awm ta. Chumi zarah chuan thiam chang kan ni ta. Van khawpuiah ngai teh ka lo kal thuai dawn e tih kha vawinia kan message chu ni ta nei chu maw? Hei kan tawp hlenna tur a ni lova, he dam chhung tawi te hi a ral mahna. Mahse nakinah chuan van khawpuiah khian hlim takin kan la leng dun ang a, Krista ke bulah hlim takin kan awm ho dawn a ni. Chumi van tem lawkna tur chu he North America Division hi ni dawn lo mi? Kan inremah hlim taka Pathian kan han fak ho a. North America Division huam chhunga Pastor te leh rawngbawltu Kohhran upa te thinlung hmun khat phua ṭhingṭhia kan ṭawngṭai phawt chuan unau duh tak te u, khi van khawpuia khi kan ta ni sa. Mahse maw a sawi ang tak khan he Krista hmangaihna chang inti reng chung si a, inrem lohna leh inngaidam theih lohna a awm a ni phawt chuan khi kan ta ni lo. Khi thlana khi tah khian kan thi bul ang a, Lal Isua Krista lo kal leh hunah nge kan chunga thleng tur kan hre vek. Chuvang chuan unau duh tak te u kan Pa van a mi, i hming zawm rawh se, i ram lo thleng rawh se kan ti ta rau rau a. Keimahni chunga thil tisual tute kan ngaidam angin nang pawhin kan thil tisual ngaidam ang che kan ti ta rau rau a nih chuan unau duh tak te u vawiinah hian inremin awm ang u hmiang. Chu kan inremna awm chhunah chu tirhkoh Paulana lo sawi ang khan, Johana ten an lo sawi ang hian Kalvari tlang Kraws chauh hi a ni. Hetah hian damna a awm a, hemi a tuiral apiang te chuan pastor te chhungkua neuh neuh a sawina leh rel neuh neuh te hi awm tawh lo. U leh nau inkara buaina neuh neuh sawi a awm tawh lo. He Kalvari tlang cross a mi a intuk luh chiah chuan maw unau duh tak te u, thil tih theih loh hi tih theihin a awm thin. Mi in Sabbath an han serh lo a, a dan chungchang ten han sawi nawm hian Krista nen chuan engkim tih thei ni kan ti thin tawh. Mahse, chutiang sawi Krista nen chuan engkim ti thei ni tih sawi sawi Sabbath nia inkhawm te engte hi maw? Mi rel bansan duh miah lo ten ni. Krista nen chuan mi rel kan kan chin zawng zawng pawh hi a tih tawp theih. Krista nen chuan engkim a tih theih ni. Chung zawng zawng kan thu laimu leh a bul leh kan thu laimu leh a tawp kharna chu he Kraws hi a ni. Hemi hian Pastor te kan tuiral phawt chuan kan kohhran te nen pawh hlim takin rawn kan bawl ho ang. Harsatna awm thin mahse, Pastor te puna dik loh tak taka puna pawh awm thin mahse, chumi ah chuan ngaihthiamna te, hriatthiamna te a lo awm tawh zawk ka ngaihdamna. Chu chu ni, vawiinah hian unau duh tak te u, Ngun takin ngaihtuah ta ula, he North America Division ah hian kan thinlung kan lo inhliam tawn nasa khawp mai. Chu chu dawt sawi ngai lovin kan hria. Kan thinlung hi kan inhliam tawn nasa a ni. Mahse vawiinah hian kan Pa vana min min ngaidam angin, anmahni in ngaihdam min dil vang pawh ni lovin, anmahni in ka thiam lo an tih vang pawh ni lovin, Kristan min ngaihdam avang zawkin Kan ngaidam dawn lo mi? Chu lai taka chu he Cross message leh kan thupui ina a tum pawimawh tak a ni. He Kalvari tlang Cross ah hian i let ila, Kalvari tlang Cross ah hian i kal ang u. Min fan zo ngei ka leiril hi thlaphang auraw aurawl ka hriat chuan tih hla kha maw a ropui lutuk a ni tawh. Hnuchhawn ram hring mileng ramah chuan insawiselna leh neuh neuh a tam, mahse Kalvari tlang Cross ah chuan inremna a awm thin. Hei tak mai hi kan vawn chuan unau duh tak deuh kan inkhawmpui te hian awmzia a nei dawn. Kan hmalak leh zelna turin awmzia nei anga kan thil tih hawn apiang hian awmzia a nei dawn a ni. Hemia kan inrem phawt chuan, kan inngaihdam tawn phawt chuan kan la vul zual zel dawn a ni tih hi Lalpan vawiinah min cha a ni. A thu kan zatan Lalpan malsawm rawh se. Amen.